Hey
ni chắc lâu ta chung ni ni din ka kala ma se olal pa chi buai tu an tam em ka kal thiam lo se tan an ni din min be nang ma kal bo som tu re ma se chắc lâu per lai po ka pe ngam lo lal pa the pro lom thu ka ril che katlin lo anga nangin min pom min lo du si kaswang na zong zong te mi den freng tri ma se alpanang ero twani
angai ani o ka sring nun hian lo pa angai ani itel lo chuan nun akim lo ka zin kong ko hara hian an soi nin lo ram nuam Eldorado an ngai tri nang hian lo pa kang ngai in che mà ngày tu đông lâu nun có hai tim xóa lệ rét thấy tàn hian ô lâu em ngăn che tan nun ko hai ra hian itel lo chuan nun akim lo ka zin kong ko hara hian an soi nin lo ram nuam Eldorado an ngai tri nang hian lo pa kang ngai em che itel lo chuan nun akim lo ka zin kong ko hara hian an soi nin lo ram nuam Eldorado an ngai tri nang hian lo pa kang ngai em che lo pa kang ngai em che Lệ van hills on down galat park cross chama juta chuanin galat pa chu ka aya thi vahin chan tam tu ne na kein pe an nai tek wangi mang ngai na in joy moyang tuan rang ka len thingi kein kho vel ko kheng beta ko velin nin kheng beta kalal pa cross wan chung zen le ra hi ka kal salam chan nam tu ne na ke kan Inkhawm te kan lo trandon tonga ama sain Pune Mizo Christian Fellowship
online Inkhawm ron chimtu zong te kan lalpa Isu Krista mingin chibai kabu ka cheu pathian thu ilo ngai thlang u Psalm number somni pathumna lalpa chu mi veng tu ania katla cham lowang ani chuan lo bet ring dup muna te mi bo tir thina cholna tuikama te mi hruai thin kanun na hi mi siam that thina ama minga wangin felna konga te mi hruai thin ani thina hlim ko ruam zo ma ila thil thalo reng lau lowang nang ka hne na I om sia ital tum lei tiangin mi thlamuan thin ani lalpan kan thu chhir tak te malmin som sakro se tuna chuan Pune Mizo Christian Fellowship member te riat tur poimo puang turin PMCF secretary Pu Daniel Viren thlei ilo somang u January ni som pasari sang ni somni pakhat PMCF online Inkhawm lotel zong te lalpa Isu Krista mingin chibai ule vai kan Inkhawm program hatiang hi nei Hruaitu tlangwal Henry Chhingkhuma executive committee member ani a zarong bolna minai sakturin tlangwal Lalawmpuia Hrahsel an beisenga tin pathian thucha min thriltu tur hi Evan ke Lalengliana ani yang Evan ke Lalengliana hi Pune a kuming chen lo to thin ani a helai Pune Mizo khutlanga tangka tak lo ni to thinin zilai Hruaitu MSUP president te po lo ni to thina voine kan som na te min ngai pemo saka along tak setani cholni masa lam report kan pon chun zomanga Inkhawm report hetiang hini general account ramthari pa cheng singkhat sang thum jasari alo luta tual chunga cheng sang ni zani Inkhawm tholoma sang ni zanga sumnga camping ipa cheng sang ni le za bu fai trama cheng sang khat zathum te chuan general account hian cheng sing ni sang khat zariat sumnga alo luta building account ipatangin cheng sing khat sang thum alo lut bok ani chole masa a tholo Inkhawm zong hi cheng sing thum sang li zariat sumnga ani ipathum alo lut ani mi somko le pakhat kan Inkhawm ani chole le lam Inkhawm program January ni somni pali sang ni somni pakhat alo ni to anga tar ni le chanve Inkhawm kan trananga PMCF Media and Publicity Channel Inkhawm hinai turani a Hruaitu tur hi nula Agnes ke Lalawmpuia trai rualna kan nenga Thusawitu pu Johan Lalawmpuia pachuau aniang kalome tuna chuan zayarong bolna minnei sakturin tlangwal Lalawmpuia Hrahsel ilo somang Lalpan min khang to si miswa kan ni lain chandam tu iswa zara nun thar kalo nei ta tak saril ru klarao chandam na fam kim chua lalpa alom na min pe nun dan kalo thiam ta Zel chungi lalpak mangai tuju anung to don sia shingun lim tha yanaral mai turia adam chungi tiana minzir dir se kan chat lai hun Kalim na ben tele kangai lut thil dia lalpa min joy moi zelin Krista melan dir se kathiam na thei na te lalpa min pe kani midang
trong trai rual na hun kan mangdo na nga kan trong trai thu pui tur hi screen a hian aron tar langa nga heng te hi le mimal a kan du le mamo te thlanin pathian ne na ilo trong trai ang u lalpa kan pathian in mangai tu I thatna te I zangai na te kan chungai lantira voinia I cholni thiang hlim tak mei te nangma faka choimoi le theya hun thramin siam saka wangin lom thu kan hril che ni e lalpa voini kan Inkhawm hi nangman I tharau thiang hlimin minom puila kan hun mangtu tur zong zong te ikuta karin koltire lalpa kan du le kan mamo te inena karon thlen le ni a khang kan du le kan mamo te karon thlen tak te kha nangman kan ta na thaturangin romin rel sakin
amal min som sakang che heng hi mangai van min chandam tu kan lalpa Isu Krista mingin kan dila che amen tuna chuan kan ril ru te pathian thu ngai thla turin lo in buat saila vo india kan Thusawitu tur hi evan ke Lalengliana ania ani hi pune khotlang ta na tha le zung lo seng thin tu ania voinia PMCF in kan som na te min ngai poimo saka thuaron sei the hi chunga po kan lom hlea tuna ahun te mang turin lo so mang u voin sonua pathian chi baibuk na hun thatak mai kan nei thei tur hi kalom khop maya pune mizo Christian Fellowship ten thucha soitura min ron som ve hi kalom hle maya abik takin kan Hruaitu te chunga thinlung takin lom thu ka soi ani kan ho tu ten khatia hun chang tura min ron som khan karil ruwa thil tam tak alo lut veya kum thar tirte ni tolo ma sela kum thar thucha angte pon ala soi thei ome chuda karil ruwa ron lian ber mai chu Samuel apakhatna bung som pasari thu chho hi toy te in zirlai hanzirta ila pathian thu thiang lim kan chiar nga lange Samuel apakhatna bung som pasari chang somthum pali atang hian tin Davida chuan solan hena ichia hlohian kapa beram ka veng thina sakai bakna yemo savom emo alo kala beram rul zinga ta beram no alak te hian ka uma ka beya aka ta chu ka chan chuak thina sin tin mi beitura alo tho te hian abak mula kamana ka beya ka tihlum thin ani ichia hlohian sakai baknei le savom te ka tihlum ve to thina chu sertan lo Philistia mi chu an mani angin aom ve mayang mole pathian nung sipai te achau veya atia tin Davida chuan sakai baknei kut bor ta le savom kut bor ta mi chan chuak tu lalpa chuan chu Philistia mi kut ata chu mi chan chuakang atia tin sola chuan Davida hena kalte le I hena lalpa a omang chu atia lalpa na thu malsom ro se amen helai Daniel abung so Samuel apakhatna bung som pasari chho kan en chuan Israel fa tele Philistia mi te in epna in do tura anin bua saina chanchin helai hian kan mu ani Israel fa te pathian in lal apek masak ber chu sola ani ti kan thria chuta chuan sipai tam tak anaya lal sola chuan ti chuan ni khat chu Philistia ho nen chuan in beiturin anin ep ani sipai tam tak ve kha rale lama khan omin chuta chuanin in do turin chung sipai ta chu anin machon ani chuta chuan Philistia sipai chuan tolol Goliath ha chu aron ding chuaka chuta chuan eng thu nge ron soitak chung Israel sipai tam tak ma chuan nangma ni tang khan mi pakhat ron ding chuak vesela ke himin ron beiro se min ne ani chuan in chia hloa kan omanga amai ro chu ka ne ani ro chuan keina ka that ani chuan kan chia hloa in om veang tin aro in vo pung sem em mai ni chuta chuan chung Israel sipai tlim mur zinga chuan sipai pakhat po ron ding chuak ngam an om lawani chu a owa ringot chuan a thoma ringot chuan an khura tu man ka beyange tingam re rengan om lawani chu ma se chu ti lai chuan sip pai zinga chuan beram veng tu tleirol te mai Davida suron kal tatlat maya chuta chuan nge thil thleng ta le chutianga Goliath an in show sa chu Davida chuan ral khata tang chun lo thlir wang maya woi somi so tunge sertan lo sipai son
cái ni pathian nung si pai te hi min chaw mo cái man ka beyang e ti ta cher mai ni chu ta chu tianga Davida ina cái man ka beyang e ti tho ma chu a u chu an lo hriang aron zil ta hrep ma i zak na nge nang no pang le ngal tunge berami ventir I beram na lo ven na lo ma kir le ro tin aron hawani ma se Davida chuan eng vaka ma chu angai du lo cái man ka beyang ti tatlat mai ni chu ta chuanin lal solan hena chuan Davida chuan va hruaita a an entry a ring zo big lawani lalpo khan ani na taka chuan tleirol te mai ania chu ta po sipai lo le ngal in do tura in bua sai mi lo le ngal beram veng thit kha chu tleirol te chuan lalpa ke man ka beyang e ti tamau mai siang chu ta chuan chu tleirol hena chuan Davidan hena chuan ani sa chu atleirol tirta in do tura buat sai ni so nang te lul hiani bei theyang mo ma se Davida chu zamre reng lo chu ta chun enge lo thleng ta kan ti chuan nichina kan chang in ngana turata na kat shir kha ka duwe ema he Bible chang hi I Bible chang du beri enge min ti ta se hei hi ka soi ma sakber tur pakhat anitlat mai ni chu ta chuan Davida chuan lal solan hena chuan ti hian a soitani kha kapuente ichia lo hian beram chu ka veng thin chu ka beram ven na chu na chang chon savom ten lo kala a chang chon sakei bak nei ten lo kala chung savom le sakei bak nei te chon ka beram ven chu anron se thina an tlan pui dai zela ma se chu an tlan pui na lama chung ke chuan ka uma an ka tang chuan ka chan chuak thina sin a chang chon chung savom le sakei bak nei te po chu ka beya ka ti hlum thina sin lalpa cái mà hiền ka beyang chu min om pui tu savom le sakei bak nei ku ta po min san suak tu kalalpa chuan he Philistia mi sertan lo sipai la ka tang hian min san suak nge yang ti su Davida chuan lal hena chuan soi tatlat maya chu ta chuan lal chuan engtin nge ti ta kha ani le kalte le inhena lalpa aw mang chu ati chu ta chuan Davida chu sola thuam fam kim chuan han thuam han tuma akal pui thei re reng lo lalpa heti chuan engtin ma engma ka ti thei lawang chu wang chung keima beram thuam no hian in thuamila atokani chu ta chuan ahman ruata na ala ka chu berama ve na turata na ahman ruwa virvom chu ahman ruwa ania ti chuan lung ala chu ta le aron ding chuak ta aron pen chuak ta Goliath ha chuan an thlir thin tleirol te mai khani si chu ta chung Goliath ha chu an nui so an deu so zuya ui te lo min ti an ti vel ani chu ma se chu ta chuan en tin nga Davida khan ti voina hian ilu kha ka la don ti ta mi mai ni chempo kenglo eng tin nge lak ta kang pathian rin chan chungin chu Goliath mi hring lama at lama tang a han thlir chuan a hne lo tur kha ani ti achiang e maya ma se chu Israel sipai singtam takte vo a ti khur zoi khopa sipai ro pui Goliath be tur chuan Davida chu ron ding chuak ta chu ta le a virvoma chuan lung anda ti chuan an vai vira an tho chuak ta ni chu Goliath ha chala chuan chu lung chu in phum ta tot maya chu ta chuan Goliath ha chu a bok khup ta rup mai che tur pakhat ma om to lo anin beidona Davidan ilu kha voina kala dona ni ati chu ama Goliath ha chem ngei mai chuan alu chu alak sakta ani chu ta chuan eng thil nge lo thleng ta le Israel sipai ho chu an ron pong por thavel ya chu ta chuan Philistia sipai ho chu an khur ve thung to
an sipai in nga an ber mai an chuan em Goliatha an thita ni ti an mu chuan an tlan chia Israel sipai te khan ne nan changta ni ti kan thria ani ole chu tak mai chu he kum thara hian kan ril ru ngai tu na thil tam tak alo lu to mai theya ni kum te kan an thlir le chuan ani na taka chuan kum thalo ti pon kan soi thei ome khovel ina kan la hriat ngai reng lo nat nain khovel tuama Mizoram atuama kan buaye ema voin thleng in min la tu buaye ni ti chuan mi thi te po kan nei ani chulai kara chuan he kum thara hian eng angin nge kan ma hian har son na lo thleng le don tu man kan soi thei lo ni kum aya kum chezok po hi kan ma hian lo om reng mai thei sin eng ma kan hrelo chu tak mai chu he Davida chanchin atang hian tun huna hian zirlai poimo lutuk zirtur kan nei tatlat maya ziak tu pakhat chuan ti hian alo soya he khovela hian pathian mi te tan hian pathian ina min lo om pui to na kan thei ngilang ti lo hi chu hlau tur pakhat ma om lo ani ti in min thril ani adik le in ka hria Davida poit le rol te ania mi hring lama tang chuan a hne rual lo ani Goliatha kha ani na taka chuan ma se pathian chakna rin chanin chu aberam ven huna chuan lalpa chuan lo om pui to thina lalpa chuan a thil ti theina alo mu tir to thina mi hring ina engti kong ma kan tha kan hne reng lo tur sakei bak nei le savom te chu alo ti hlum to tlat mai ni ka ngai to thina o Davida hi amak kati tle mano pangkan ni lai de chun doi chi kan ni wang po ni mai theya si hal u ru thi kan nu te kan pom choi thin khania ma se tle rol te ani chung hian chung sakai bak nei sa hlo om bera kan ngai savom samol lutuk mai chak bok si hlaumi lova abera man ron se an han tlan pui an tur vel bo ruak kan ngai tu hian o Davida hi avan ro pui tak em ama hian zam na pakhat ma hi om lo ni anga tin ka ngai tu fo thin ni afak om ka ti ma se chung zong mai chu ani na taka chuan pathian om pui na le kai hruina tharau thiang lim lia khuna kha chu berama ven na mun atang to chuan Davida hian alo changtlat thi alo nia ti chuan chu beram ven huna chuan ram sakol chu anron kal ngeya ma se lalpa chakna rin chanin aberam te veng himin chung ram sakol te po chu alo ti hlum thin ani chu tak mai chu Davida chuan a thei hil ngai lowa a hre renga Israel sipai pathian sipai ho chu ti hlau le khura an om chu Davida chuan ngai thei lo ren so mi so kei man ka beyang enga tinge beitura aron tho chuanga mai le lalne na po khan engtin nge avasoi kha kapu sakai bak nei kutbor le savom kutbor ta min chan suak tu lalpa hian min chan suak le emang ne na min chan tir le emang kapu ka beyang ati ta ni chu unaudu tak chu ni ke ni Christian te po hian kan nun pui tur chu he kum sang ni som ni pakhata po hian chu ni kan ril ru riak reng tur chu he kum thara po hian enge kan ma lo thleng don kan threlowa ni dang kan la ton ngai reng lo kan chung ku apoina ron thleng thei ke ma mi mal nu na poina thleng thei kan khotlang kan rama poina ron thleng le thei ani ma se u nau du tak tun huna ka thut cha chu hei hi ni zam su lalpan hei chen om pui to chia chu ti te thudin akal san lowang che ti hi ni ke po hi ke hnem na ni chu ani na taka chuan a chang chuan zam chang ka nei ve thin ma se hei le chen kum hei le chen lalpan min kal san to ngai lova lalpan min om pui renga lalpan min thla thlam ngai lova chu wan chon chu ti te thudin lalpa hian min kal san lowang ti hi ka ring ani chu wan chon he kum thara hian i ma enge lo thleng don le i ma eng har sot na nge lo chuak don le u nau du tak i soi thei bik lo ni mitam tak chuan an har sot na le mangan an chunga lo thleng chu an ma chon ngam lova puitu an nei lo ni in an thria an be dong lu tu ka chang chuan
an nun na hial an la thin ani hi chung mi te chu an khongai thla ko me em maya lalpan kha le chen alo ong pui to a lalpan kha le chen alo veng him to a chu hun har san to po chun lalpa chuan hruai chu da na thelu tuka ma se chu tran pui var tu nai reng lalpa chuan thei hil thina wangin an bei donga be sei an nei to lova an nun na hial lak du khopin an om thin ani apoye emani chuwang chuan hun har sa ila tong don chu mang an nei chunga lo la thleng fawang ni danga ingai tu ngai reng reng lo in chung ko po aron thleng thut mai thei chu tiang huna chon u nau du tak zam re reng su lalpan awm puyang che lalpa hei le chen minom pui to a chuwang chon he hun har sa poi minom pui le ang ti ka ring chuwang chon nang ma chak na rin chanin lalpa he har son hi ka ma chon don ani tia huai sen ta kan ma har son le mang an lo thleng thin te kan ma chon angai tlat mai ni chu tak mai chu davida poi achak na thuru kani lalpan alo om pui to na lalpan alo kai hruai to na lalpan alo ven him to na zong chu a thei ngil ngai lova chu hun har sat tak maya chuan in do na kar a po chuan aron ding chuak ngam tatlat mai engwang mo lalpa chakna khale chen alo mu to pathian ro puin alo mu fo to ama kaltlang pathian thil ti thena lo thleng fo achu davida hian a thei ngil ngai re reng lo ani chuwan sung ka unau du tak tun huna hian lalpan atran pui ze don se lalpan sakna pe ze don se ti hi katiam ngam che ani chuwan chon lalpan alo om pui to na che lalpan alo kai hruai to na che lalpan mal som na tam tak alo vur to na zong che kha thei ngil ngai lo la chu hun har sa le mang an na alo thlen chang po chuan lalpa chak na rin sanin chu hun har sa chu ma chon turin ka som che ani hei hi karil rualian em maya he kum thar thu cha atan po hian soi tulin ka hretlat mai ni ole chu ti lai chuan zirlai pakhat helai hian han soile zuk ka duwa lalte pakhat na bungsom pastari bungsom pariat chho hi toy te in soile lok ka du ani chu da chuan nge kan mu kan ti chuan eliza chanchin kan mu a pathian in thil ro pui tak eliza kaltlangin aron lan tir thina na aron thok thina ni bungsom pasaria chuan eliza le khokheng chu pathian ina eliza kaltlanga thilmak aron ti chanchin kha kan mu ani ti chuan changriat na chuan eliza le zarefat mei thai khalaya thil thleng po kha mak em moya belte phai theilo kan tiang deu kha helaya po hian a chanchin kan mu ani chu pathian chuan eliza kaltlang chuan thil mak ro pui tak tak kha aron ti chhomol mol moya ti to mai tiang ti chuan bungsom pariat na po enge eliza le bal pui thiam ho ti ania chulaya po chuan carmel tlang khan in ti siak nak kan ti don nge chulaya chuan thil ro pui lu tuk mai kha eliza chuan a huai hotta a bal pui thiam ho ko khom ti rang ti chuan ani po chuan in thoi na tur bungrua bong te khatiang khan khalaya khan abuat sai ani tu pathian biak hinge dik jok ti chu a chou ani a huai sen thla khop mai ka ti ke ni tai la voina hian kan ngam veng emo ti te ka ngai tua chu ta chuan bal pui thiam ho chuan an pathian chu adikani chuwan chuan he thila po hin aroin rol don ani ti in thei top chuan an tong try an taksa ten ti shoma chang len zai thi ni ma se eng ma na ron thok tu kha omre reng lo ni so ta chuan le eliza chuan an ti elvela in pathian su mu hi la nianga tle min au ring le deu ro kai tho ngai nianga an ti chho vela ma se an bei dong ta ani so ta chuan eliza chuan ama chan pual chu an bo sai ve ta a so ta chung pathian hne na atong trai ta wa na tangin mei aron tlak tir ta lalpa chuan
chu da chuan Israel fa te chuan engtin ngan ti tak le o voina chuan Eliza pathian ni pathian dik pathian nung chu ni tin pathian laman ron hoi kir le ta van ro pui te lul em ma se helai tak hini ma se Jezebeli vauna wangin chu zol nei huai sen tak bal pui thiam tam tak po ma chon ngam zol nei ro pui kan ti chu Jezebeli vauna wangin tlan seta duai maya so ta chun entin nge ti ta kha lalpa min thi tir mai ro kanun nei lamai ro ati ta ni chu amak kati ka ngai tu chen po hian he thon thu hi ama lokin pathian in thil ro pui tak takama kal tlangin ron ti yang chu karmel tlang ange bo chon thil ro pui tak aron ti yang ma se lalnu Jezebeli vauna wangin tlan chele duaya pathian he na thi dil top mai ni Davida nen chen anglo khop bai chulai chu pathian ro pui na chang to tu ve pathian ina an mani kal tlanga thil mak aron ti na turata na amman ruaman to ve ni si khan Davida chuan a thei hil ngai lo ma se Elizabeth thuger chu a thei hil tlat maya chu lalnu laka po chuan lalpa chuan om pui leng ti lam re ngai tu lovin lalpa kanun hei lamai te an ti ta ni chu hei apoi em mai ni chu wan son tun huna hian pathian om pui na le min kai hruai to na zong te kan thei hilang ti lo hi chu khovela hian ke ni Isu Krista ring tu te tan hian lau tur pakhat ma alo om lo ani he kum sang ni som ni pakhata hian PMCF member zong te pathian min om pui na le kai hruai to na thei hil lova kan ma hun har sa alo thlen po in mang an na kan chunga alo thlen po in mang an na le har sa na kan chung ko alo thlen po in lalpa min om pui to na le har sa na tam tak laka tanga bin khai chu to na te ngai to in chu hun har sa ma chon tur chuan ka som che ani unaudu tak kanin ngai tu apoi mo khop mai he kum thara hian tun thlengin biakina kan lain khom thei lawa chu chuan kan nuna hian na sat takin ngong aneya kan tharau lam nun hi ani na taka chuan a thang lo a niam ani zep thuam love chuwan chuan tuna chuan chung ko in mania pathian sibai buk angai tatlat mai Daniela Babylon rama amma sibai buka Jerusalem lam hoyani tin voi thum atong trai hun nakha tuna hian kan thleng ve mek ani tin karil ruwa hian aron luthin ani chuwan chuan theito chua tur chel taka kan tran angai thonem ngai takin pathian he na tong trai la anhe na intuluti la anhe na inpungpek dan zirila lalpa min om puyang che har sanale mangan na po ma chon thei turin chak na min peang che ikuta karin hlan ani lalpa min puyang che kan ti hi tun kum thara hian kadue em ani olekha kha kan zirlai zir thei tlang pui ania lalpan athu kan soite kan zatan malmin som sagro se amen ole thu charo pui tak me kan ngai thla a kan Thusawitu ne na tangin lalpan a Thusaite kan zatan malmin som sak le ro se tholom hi screen a hian a thona tur kan tar langa heta hian tholom thodu te kan omani chona tho thei rengani ti kha kan han hriat tir non le ani e tuna kan hun top lampang kan lo nai don tonga kan zain lalbiak na kan sayanga chong kan trin don nia kan pa vanami iming zom ro se iram lo thleng ro se idu zong vanan tiangin leyamin te ro se
ni ting kan ei khopin chomin peang che kan chunga thil ti sual tu te kan ngaidam angin nang poin kan thil ti sual ngaidam ang che sual tur thlem na min hruailu suang che mi sualaka chuan min chandam zo kang che ramte thil ti theina te ro puina te chatuanai tan sia amen